ro rel na dik ti chungchang thu a hian Paul ero chu ni lova hemi chungchang thu hi a mi then khaten riat fu lo te po nei thein ka hria a press conference te kan han nei atang khan ril ruwa chuan e khai soi fia ngai lo lo nual ani ti hi ril ruwa oma han soi fia ngai lai deuh te nia kan hriat te zona kan tona tang te le kan ni phunga tang le kan motive nge ni kan ti tum akha ril ru in ma ni lam chiang mai la angai thatu beng kha alo dik lo chuan a fu lo thei ve hle don mai a ti te ril ruwa oma chu chu voina hianin han soi lan sar deuh kan tumani ro rel na dik ti chungchanga zo na pakhat kan don atang hian ril ro kal thueni ti hian press meet te jinga mi pakhatin min zot ta ni hei ro rel na dik chungchanga hi chuan sarkar lai te hi chu social na ang du khop maya tin chuti rual rual chuan la sarkar ve lo te ta na kong sial tu a pu ta cheu sela chutiang chuan eng tin nge in chanang min ti ta ni cái ni chuan ani tak chu kan chan dan tur tlang puya chu tu emo a party ming han soi fol fol te kan din muna tul lo ma se gin revek thowa heng party alian deuh po ni sela pathum pali po lo ni se heng ta na kong sial tu kan ni chuan kan soi tu ma hian kan thel le top ti na niang kan ril rual lian ber ero chu pathian lalram lalishwa lal na tak taka hi kan sarkara alo thlena kan assembly hall te chung chuan mun achana kan chief minister thuthlengah te kan minister do kana te thuthlengah te khatiang khan pathianin lalna achan na mun tak taka hi pakhat na chuan chu chu kan du'a nangni ponin du mai thei ami hring kan ni chungin chung te chu a thei don em mi ti pon om chumi wang tak chuan idealist in ni lo mo utopia ani thei mi zong zong in an du ang chu an ti ani o an du kan du nangni ponin du ani chu tiang alo thlen na tur chuan kan du awang ringot a thu ringot tur kan ni lawa thil a thei lo kan ti ri ngot awanga chol tur la kan ni hek lawa a thei dan kong zon hi kan mo phut na kan kowatla ni in kan thretlat ani chumi chu adik lawalo om chuan siam thaturin soingam turin kan ril ru kan siam bok chu tiang chu kan rama kan ril ru put dan ni thei sela chumi ani lo chuan party politics a in nam hnoi ve kan ni ringot don ani politics hi chu kan soi don tuna hian sangkhazariat somruk pathum ni ta in ka hria Abraham Lincoln ana asoya kha engtin nge voin thleng hian khovel in ala pomani democracy chungchanga chuan democracy chu mipui te ta na sarkar mipui siam mipui sarkar ani atiani chutiang ani si chuan chumi nilowakal om anga anlan na chuan democracy ani talo ati theni tin kan political party sang te hi democracy sarkar in rel bol na good governance kan ti tak taka hi siam tur chuan an ma ni chunga hian chu democracy dik taka chu an kalpui lo chuan engtin nge sarkar kha democracy in an kalpuyang ti hi kan ngai dan ani ma ni in chung kwa khosak rel fel masalawa he ta pon lama fel taka ro rel tum ang deuh hi ani theya wangin chu chu political party te hi democracy principle an zui tok lo na hmuna hian in siam tha se kan ti ani mania local channel pakhata min kom na akhan ka soi to a chuta ka thu soi chu hei hiania democracy chu mipui welfare mipui that na tur ngai tu kha tu kha sarkar tha ani mai sarkar tha iti hi nge an ti ka chan na ani ta a chuta chuan mani inda masa te an ni ero chuan mani inda masa tan chuan sarkar tha asiam tak tak theilo a tho sakate an che ranga ama athawang chumen ya wang chuan kan thil soi rang rang te kha voin nia ka thil ron soi le hi soi non atu zia tilang tu ani ta a
achan chu khang kan thil soya wanga kan thian te mo min ngam tlak dewe mo comment ne mo atanga karil ruwa lo lang chu kan ngai thak na beng kan do na tang hian kan ril ruwa kan vei chu sual sut alo langai na sa hle mai a kati a tha ti em tu te tha ti chan ka ngai tu zoya ami hringa te kan thlir hian karil ruwa chuan tha an ti chan om ang te ka ngai tu telani chuti rolin thatimi lo tu te min do ngal a mai chung mi te chu an political party ni na lampang omang te kan chhut hian awamak katiani thil tluang pa ngai tak anga soi anga kan lan lai khan angai thlak na beng do dik lo tu tan chuan thil fu lo takani tin then khat ve thunga ro chuan mi thangoi reng kan ti chi te kha ngun dewin ngai tu tai la khang ho chuan eng he huan ngai chuang lo re reng an ron soya ti hian a liam ani mai ama ero chu khang ho kha ka ngai tu a kan chui ve thunga mi then khat khata chuan an chung ko khosak an nun phung kha kan ram politics su khlek le ram sarkar in rel bol na hen ati boy lo chung ko thadeu deu chu tiang chu fing fel deu deu an tamani heng thila kan in kom na nge ya po hen mi then khat chu off camera kan in kom na chuan abei don thlak khop mai kan ram hi an han tia an soi tur hian hrete mai ni chuta chia chuan chung thil chu nangin han soila mi pui hian an oi dewang mole surkhan nai thok lova political party om lo boka an oi ang an ngai thla theiang che kan ti pun ke ni ang lo soi ve po atul lo an ti mai ni anin thiar fi hli mani chung mi tha tam tak te an ngoi na chan pakhat chu engemaw an lo soi zau zau to ma she tu tene mo an thil an thu soi an lo ngai thlak khan defensive mechanism ka ti maya an lo ngai thlak vele khan an ma ani kha feia va chun na anga lo ngai tu beng chu tianga lo do tu chu an lo om ta thina chu vele personal deuh tenen han beile thau mai ni nang mi po engei ni nang po engei ni ti hi a om zeu zeu chu tiangina alo hliam to awanga ngoi thiang hlim tamai mai hi tam tak an omani chu wang chuan kan ram hi chu tiang chu kan ni thei ani diklo kan te na hi kan party ani chuan adik kan party ani lo chuan adik lo kan ti chung chuan kan thungai thlak na beng adik thei don lo ani chuti rual chuan in party ka tiange in party theu chunga mi te kha hanin en ula khami chunga mi khan thil ti aneya a bei a to reng rengin a party pum pui bei na anga ngaya phit lo a mei ko at lo tranga a lo soya satan ngai na thiat lo to nu a po ti a chon nang ni po enge in ni bi le ti hlau mai a thu dik lai taka kha enge ni da tha in midang that lo na phor chakin kan om le ta dai ni chu in protect in ven him na man ro pakhat lar tak ani ve ni chu ai chuan adik lo wa kha an par ti chunga ta kha thian ngam sela chu ani voina hian ke ni ho po kha a thenin par ti chunga po lut ngam chuang lo lu chil ngam chuang lo soi ve mai te an tia politics si kan soi don chawadi amai ro chu ani le ke hi lut ta ila eng thil nge thlengang ka lu lo na party chuan eng ti zong po hian thu soi na tha hi nei ma ila an ngai thlak na benga fu thei lo ni ti kan rama hian a chiang thlat chiani chu wang chuan khatiang kong hoi zong anga zirtir na tha nia han hriat ve phak ang tok po soi donila soi lei thei din huna ading tlat lo maya chu wang chuan kan party chunga mi an ni to phot chuan an dik lo na kan pom pui thlap ang hian kan lang to a chuti rualin le lam party mi chu mi tha om khom ni hian kan hmu thei reng lo boka chung lo pian na chu kan rui chil wang ani chu wangin rui chil lo turin kan du'a kan ngen ta bokani he thil chung chang thu a hian mo phur tu hrang an om thu kan soya ko hran pon mo phur zol nei nathanan davida hne na
lalpa nangma hi nialom tia asoi ang khan ko hran ruai tu te po hian ram sarkar in rel bol na hi watchdog santiri angin lo thlir ve sela in pu mo na laka hi chuan in pu mo na hi chu bo tak tak don lo ti ma ila chun chu en chianga atul ang huna chuan mijing a wall out taka open media kaltlangin zil se kan ti lo pathian awangin kan thuai tu te thil ti fu lo awmani point pathian thu atangin soipui ro se amai ro chu soipui huai sen tur chuan an ma ni zo ka kha chu an ni na din mun chel lai a chu ram hruai tu te hne na tlang tlak na na mang tok mai mai ni ro chuan eng thil ma an soi lawang achang chuan kan NGO hruai tu then khat te kan ko hran hruai tu then khat te hi an phone call register hi print sakila tu tenge ni an biak tamang o an lo in Beijing viau mayang ati te po hi thil om thei ni in alangani ole chu tiang chu ni ta ni ani thei ani kan ti zo ko nge ani chuan sim atul ti na ni mai ko hran le khotlang hruai tu te chuan chumi nuwa chuan mi pui te po chuan hruai tu te chu tiang angan lo ni lo bei sei chungin keima ni po kan ni lawang voina hian ka soi le du a mi ram chang kang kan ti ate voina heta hian kan kuta mobile call til ti thei pastor chona na in larna mu te kha em molo ni hial ta ang te kan thi ve rum rum changa oma kan hum vek to ni khovel kan clear thei kan share thei chunga chuan mi pui thil ti thei zia te hi a omani ko hran malak na hi indu tok em a tha em ko hran malak na hi a effective ngong anei tha em ti te hi zo na kan ton pakhat ani nakina mi pui lai kha ka soile anga ko hran malak na hi a effective ema malak angai na hi atam matin ani ti hi ei ka chan na ni a khami tuma khan ka chian te chan na tura po kan da deuh na a hela hian han soi bel ve ka du chu trong kam dik lo le khami a hruai tu kal ta te soi chiat na anga khan min ngai sak lo ta ula a hun laia kan phak tok kan environment ani miawa wangin khathiam ta ila kan hruai tu then khat engemaw zat kha chu ti tia in pu mo na te po tam taka lenga old mong le nun thloi mong ti te azung hnai thei deuh na a an du thawani ti te ani hi chu ati dana thiama hetiang hian nung nung ma sela alut le khau thin tiang chi te kha aum tan aum ta thin ani chuti lai chuan ko hran khan o aron chhuat ta a mi ming tha mai chiat mi pat na konga mi filim rui thei thil konga rui thei thila filim ti te aron soita a chutiang ang chuan borok kha aron in her ta dor mai ni chu a effective je chu a effective em alan na chu party in candidate an thlan na konga khan an ron film khurta ni an ron tar chu ho wate kha atu hi nge mo thazo kang le ti tur khopa mi fel le tha tak tak an ron ni ta hlomani chunga tang chuan kan han thlang chuak ta a kan ram chu tun din hmuna kan ding chhota ni nima sela ngun dewin ngai tu ila Israel fa te hruai chuak khan pathian in engtin nge hmun pakhatan om lai kha ti kha hetlanga hian in om reita hetata hekal chuak ro ule atiang khan hetlang tuna kan din hmuna hian kan om reita ani tangka sum ngai natna film ka kin fel takin kan lut ani kan ro rel tu te zinga hian pahnih khat te chu engemaw deuh te chu an lo awmani ma na atlang pui thu chuan an film to an fel to tangka sum ngai natna hian mi pui le hruai tu te pawh hi kan lut nia hriat theih na tam tak a awma chu wang chuan he mi hmun atang hian chuak ila chutiang anga chuak tur pawh chuan ko hran hruai tu ten mi pui thin lung min hne sak thei bera an ni hian hma min lak sak le selati in kan nge na chuta chuan mipui ani mipui zel kha alani a in nga na chu chutiang ani awang chuan ni china kan soya ngen na atanga party lamina candidate an thlan film khur zia te khan ngai tu khan chutiang thil chu lo om le selang chuan political party po chu
pon lampang external force enge pon lampang influence atangin an mani du thu reng lo point anin siam tha thei don ani ti hi chu achiang in alangani ole ti chuan chutiang ang din mun sang sang te han thlir chuan kan ram chu eng tin nge kan siam dang lamang political party te khan democracy principle thilo zom deuh to sela an mani party chunga nge po chuan akong tha jok nian khiat ron aw chu pui theina platform te om sela chuti lawa an hruai tu te social na anga an dona party discipline an ti le khut zel hi chuan khang tiang mi ho kha an ngoyanga politics va change tu malut reng reng po kha an mani jok kha an lo change le thina ti ang hian kan pu mai don ani chung chu thil om thei ani awang chuan e zalen na nei sela freedom zalen na thu soi thei na te ngai dan soi thei na te khlir thei na te a tul ani chuan an hruai tu ding lai te po chu opposition be lovin in hnuk dok ve ngam sela an ma ni po khan hnuk dok ngam sela an thlop na entir nan han soi ta ila ka soi to a han soi le ka du ani British Rama Khan Prime Minister Boris Johnson a kha dot a soi an tia a soi tam tak pon selo dot voi khat a soi ani chu chu enge a deputy chief hui pakha enge ni meichhet mi pat konga ming that ming liau na alo nei to a khe rengin a ruat ani an tia ai ka ruat lai khan ka khe reng reng lo tia a khiati kha fin fia na kha om ta ni chu da chuan dot a soi an ti ta pani na chuan covid alen wang lain dan siam ania chu a dan siam chu zom lovin ama office ange ni chamber nge party ang deuh pun khom na alo nei ani antia an pu ta ni chu mi thil pani adang pakhat le chu Russia le Ukraine an in do wanga an ram economy ron hmong chiat to te alo om bok nen mase eng thil nge an rama chuan lo thleng opposition tena an be na kha chu thu dang dai ani an ma ni party chhunga mi te jok khan an prime minister chu an thlop na an hnuk dok mai ni chu dot a soi an ti po chu an soi ngam mai nan ma ni party chhunga mi ten opposition in an be ul na thom te a ring lem lo chu tiang ang chuan an ma ni chhunga khan anin adjust ani chu ti rual chuan enge lo thleng ke ka theiang tian ron om chho ta ni kan ram hi ka siam thalenga ke ma hian kan ram ka hruai nge ron tingam kha an party chhunga platform an siam tlat mai ni Liz Truss chung jinga chuan alo dok chuak ta a an ti ta ma an la a prime minister an ni ta ma se ni somli chung chau khan ati thei don lo a an tia an ring tok talawa an hnuk dok le mai ni chuta chuan hindu pa ma ni sela rishi sunak alo lang ta a e khati khan opposition hoina an va be viau awang lampo ni lovin an ma ni chung ko a khan a tha jok zongin anin siam rem mai ni chu chu kan rama te hian om ve thei sela America ram te po democrats hoin entirnan Trump an du lo rualin Trump lam tang te ngei khan democrat lam kha vote theina an nei that mi mal khan zalen an party in an not chok kherlo an thunun kherlo chung te chu thil dik le thu tha principle neya nge ni thil an ngai tu na zona tangena ni mi mal a chil nei an du lo ani chu chu tiang ang te chu kan rama hian alo om ve hlan kan ngak lel ma chu democracy dik taka chu pathian ina alal na man na man ruwa atan po a pathian alal ber na nen hian akal theini amma ero chu democracy principle hian pathian thu akal ani ero chuan chu chu keini christian te ero chuan kan soi tur om ve to mialo alal jok pathian thu chu kan zom tur chu aniang ti ero chu kan din na ani heng thila hian chutiang anga mason thret akal tur chuan kan be se ni vision du thu sam idealist ti te po hi kan ni satli alo sotlanga son kan ram ka zuan kai pui don ti ngai tu na nei le tum nei le kepen na tur ruam man na fel nei tu te hian kan ram an hruaya nga ya ama ero chu thumoi le thlum mang ringota enge ni
akal kong detail chip chiar ruam man na nei chuang si lova han zo thui de ukheta kan sarkar chuan kan lati mayang chu ti ringote in chanang chi te a detail road map kan ti don nge a pipeline akal kong dik tak voin ni a hian siam chat chat chunga mi puya in zuar te hi ni sela kan du thu sam chu ani pathian lalber na a hian khovela kan la omani si chuan he democracy chunga hian chutiang chuan kan kal thei chung chuan kan kalanga ye mi pui kan tang rualanga kan thang rualang ole khang zong zong danglam thei ko than roi tu te pon an ngen thei an ngen angai zol nei role an play angai ram roi tu political party te po roi le tum party te po an danglam angai achunga kan ti te hi an danglam du lo ni point ni china khan kan soi ri kha it kan le thinang mi pui ril ruani miau chuan a tha thei british ho po khan an ma ni khwale tui zong zong khu an tha em vek lo ma se an ma ni aya tha het roi tu nei an tum thlatani an mp te integrity nei wang po ni thei chu chutiang mi chuan lo thlang chuak to ani keini po mi pui kan danglam dai thei sikul no pangne na ka soi hi ka khai khom na ni ro se kan ram din mun ka thira ti lampang suda ta ila no pang pakhat chu an kho sakhi a har sa ve khop mai anin le lo po a thalawa an veng po akil viawa anu le pa zu an rui ve thin boka chuti lai chuan anu le apa nu le pa chhonga po chu an cheilen dan te han ti pui chuan anu le pa te han kawan ti pui chuan ani ina en kol apate na en kol ti vel kha an lo lani ve le to a khatiang ang kha ani a chutiang ang chu entir nan hetiang hian kanan khil ta ni inu emo ipa emo iti danglam theilo har sa to iwasiam danglam theilo ma se nangma kha voina tangin idanglam dai thei nangman khovel thar isiamanga nupui ineyanga pasal ineyanga chumi chu khovel thar isiam don ta chutiang taka ima chhonani chuan khovel thar idin don ani kan tiani chu angche chuan kan ko khan hruai tu te kan ram hruai tu te kan nge na kan ngo hruai tu te kan nge na ni an danglam thei lawani chuan kan tiange party te po khatiang ang taka akal thei lawani chuan mi pui ril ru tak taka kan du thlan na a kal chuan thil a thei ani nichina khan british ram kan soi to a british ram parliament alo in sik soi dan te mi pui an danglam na hmuna chuan ram ro rel na danglam thei chu kan ram context big kan ram chung om je mi zia atang chuan adik tak chuan hruai tu tha ten singapore te kan soya khoi mo kan soyang amero chu kan rol otani mai thei ma se keini chu keima ni ram mila kan siam danglam don ani chuan party ten siam thaturin kan be seyanga ko khan te pon ngen ro se zol nei rol te po play ro se ngo hruai tu te pon te ro se chumi ani lo chun atopa mi pui chuan kan ril ru tak taka kan danglam chuan kan ram chu danglamang chu pathian awangin kan be sei tlata ram ro rel na hian pathian alal ber na alo thleng theiang ti hi chung huna chuan kan be seya utopia emo idealist emo kan ni lo so tlanga son kan ram hi ka zuan kai pui don ani ti nei tu te chuta chuan an lo chu ngei kan ring ani ale ti chuan kan din mun ka soi fia na ani satli alawa thil dang po kan soi kai ani chu party political party politics a hian in nam hnoi tam tak an omangaya chung mi te chuan an party chung atangin mi pui ta na thaber tur ni an hriat an zuaranga ru pui ro se keinin pon atangin mithiam te hmang po in an lo examine nga expert te hmang pon an lo examine nga an lo zir chianga nga mi pui khang zong zonga hriat nei ve kherlo kan lo ni pal po in rin tlak mi hring ten an zir chian na zo na tang chuan keini po in lo zui tur lo keu tur kan hmu ve ngei hi arinom tlatani pathian hruaina in chung hun chu kan thlen thei hi kan be seya kan ril ru hian chu lam chu a hoi tlatani
chuti chuan tun tumatan chuan ka du tok le photange